Chawlhkar thar tuk chhuah nuam vek u le. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu hawi kir suh tih kan ngaithla ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Kan thupui hi mak kan ti viau mai thei a, hawi kirin Kraws lam thlir tura kan insawm thin laiin tukin chu hawi kir suh tih thupuiah kan hmang ve thung dawn a ni. Genesis bung 19 chang 26 thu hi lo ngaithla ila. A nupui erawh chuan Lota hnung atang chuan a lehhawi a, chikhawn dingah a chang ta a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Mihring hian fel famkim emaw that famkim hi kan tlin lo va, han tum sa teh mah ila kan tlin chuang lo. Kan ralkhat ngaihsan zawng te leh kan lo fak chiam tawh thin te pawh hi an bulah kum khat tel teh meuh mai han cheng ila, Kan beisei ang phak an vang pharh mai zel a ni. A chhan chu mihring chu mi teh ching kan ni a, kan judgemental em em a. Kan ngaihsan zawng te ngei ngei pawh hi rei lo te a, a sawi chhetu leh Engah mah ngai lotu kan ni leh mai thin a, chutiang chu mihring te hi kan ni avangin kan pianpui kan tisa ziah hi a hnawk em em thin a ni. Tin, mi tam zawk hian nunhlui sul hnupawr deuh lai te kan nei fur bawk a, thenkhat chu zu hmun atang te pawh kan ni ang a, thenkhat chu ruihhlo bawi a lo tang ve tawh thin te pawh kan ni ang a. A then chu mi kawp lawr chhinga hirha ve deuh te pawh kan ni thei ang a, thenkhat chu sum leh pai kawnga nasa taka Pathian theihnghilh khawpa lo tlan dawr dawr tawh te pawh kan ni thei ang a, sual bawiah eng emaw takah hi chuan mihring te hi kan tang tawh thin a ni. Tukina kan devotion thuchah leh zirlai pawimawh lai tak chu hei hi a ni a. Lalpan i nun hlui tawp leh fel lo tak tak atanga a hruai chhuak tawh che a nih chuan chutiang i nun hluiah chuan kir tawh suh tih hi kan devotion chu a ni. A pawimawh lutuk a ni. Lalpan Lot-a te chhungkua Sodom a tih boral dawn khanin a hruai chhuak a. Lota te chhungkua kha Lalpan a hruai chhuah dan chu a van tirhkoh kal tlangin a kain a kai chhuak a ni. An muang sia, Bible in a sawi dan chuan Sodom leh Gomorrah chu Lalpan mei leh katin a ti kang dawn a, an boral dawn a ni tih a hrilh mawlh mawlh hnuah pawh khan Bible chuan Lota chu a muang hle sia tiin a ziak a ni. A mak khawp mai sual nawmna hlimpui laklawh tawh chuan thih chilh rap te hi kan ngam tawh mai thin a, kan muang em em thin a ni. Fuihna thu te, zilhna thu te, tawngkam dengkhawng tak taka kan intihna te hi engah mah kan ngai lo va, a tawpah thihna leh boralna leh zahna leh mualphona te hi kan tawng baw leh nge nge thin a ni. Chu chu mihring ziah hi a ni thin tlat mai a. Kan sawi tak ang khan Lota te chhungkua Lalpan Sodom khua atanga a hruai chhuah lai khan a vantirhkoh kal tlangin a kai chhuak dawr dawr a. Boral pawi tih lohna thinlung ngawng leh da deuh mai khan lo neih hman reng mai a ni. Nimahsela tih luihna a kaih chhuah an nih hnuah Lalpa tlangruat Zoar tlang an thlen hma chuan hawi kir pawh Lalpan a phal lo va, instruction mumal tak a pe lawk vek a ni. Nimahsela, thui tak an tlan hnu chuan Lota nupui chu a han leh hawi hram a, hnung lam chu a han hawi kir hram a. Chikhawn dingah a lo chang ta mai a, mihring biaka biak ei chi pawh a ni tawh lo va. A pawi khawp mai ti ru, a ho der mai a ni. Lalpa hi hnung tawlh ching te lakah a lungawi ngai lo va, a lawm ngai lo va. Hma lam pana chak lo leh fel lo tak chung pawh a ti hram hram te erawh hi chu an lam a hawiin, Kal zel rawh, tang zel rawh, hawi kir suh tih hian Lalpa hian a mite hi min lo. Ngaihvenin min lo tanpui thin a, min lo au thin a ni. Chuvang chuan, hma lam pana chak lo leh fel lo tak chung pawha hnung lama hawi kir ngai lo te hi Lalpa duh zawng te an ni a. Sual khur thuk tak emaw, thuk vak lo atang pawh ni sela, chutiang ata Lalpa khawngaihna dawnga a chhan chhuahna changa a khai chhuah tawh i nih chuan i nun hluiah hawi kir leh tawh suh. I ti fuh dawn a, i inchhir dawn lo a ni. Inchhir hun nghah kher te leh a pawi hun nghah kher te hi a at thlak thin a. Chuvang chuan Pathian thuin min zirtirna te hi zawm mai hi kan tan a lo hahdam a, a lo tha ber thin a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu chawlhkar thar dam tein min kai tho va. February thla pawh thla chan ve kan lo pel leh ta reng mai. I khawngaihna leh enkawlna kan chan tawh ah lawmthu kan sawi a. Vawiinah hian Lalpa khawngaih takin hawi kir suh tia kan zir lai kan zir pawimawh em em mai. Kan chatuan thil hawlh tlang leh nghawng phak thil kan zir hi kan tan malsawm la. Lalpa i tana ding nghet leh hmalam pana kal zel thei turin min tanpui ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek u le.